Pathian tu thiang hun siarin pathian thui lo ngai tha ang mika bung sari chang sari achanga chang som chupin lalpan chandam na aron thlen kei ero chuan lalpa lam ke enanga ka chandam na pathian chu ka nga kang ka pathian chuan mingai thadon ani o kapmel ma midiriam mai su katlu khun chuan ka tholi ang thima ka chhut po in lalpa chu katan eng ani ang lalpa chunga thil ka ti swalta ka wangin alung ni lo em na chu ka phurang ka chung thu mi soipuya katan ro rel na chu a hlen hma lo chuan enga mi hruai chhuak anga tin a fel na chu ka hmu ang tichuan ka hmel ma ka hnena khoya nge lalpa i pathian chu titu chuan chu a hmu anga mual pho na in ani chu a khu ang kamit te hian ama chu a enanga tuna chuan kawtthler chirhdiak anga rah be ani to ang lalpan athu thiang hun kan chiar te kan zatan malmin som sak ro se amen